Tunge ka nih Lalpa i hria? Enge ka tih thin i hai lo? Nun hlui liam tawh hnu te vanga beidawng thin. Sul hnu pawh hmuh tlak awm lo, hmangaihtu thinlung meuh pawh hliam thin hian hawisan bak ka phu lo. Mahse hmangaihtu, min hmangaihtu, misual kei min hnar phal lo ve, min hmangaih. Min hmangaih, min enkawl a chhulh lo, a malsawm min vur bang lo ve. Keimah hian i hmangaih ka phu mawlh lo. Mapui, 2001 khan Protective Home-ah khan Zaithiam dang Bite te, PC Luri te nufa te, ka u John Joliana te ho nen rawngbawlna kha kan zu nei ho kha a ni a tiraw? Khatah khan i testimony ngaihnawm em em mai min ngaihthlak tir a, tin chutih rual chuan i hla duh em em mai PC Luri hla te pawh kha i rawn sa kha a ni a. I testimony ngaihthlak nuam kan ti a, tin protective ho pawh kha an hlawk em em a ni tih te kan hria a. Khami hnu kha i chanchin eng emaw hemi lo darh ta hluai mai kha i pianthar hnu nge ni i pianthar hma lama thil awm? Pianthar hma lam a mi kha maw? Thar thawh leh ang a nih chu. Tiang kha a ni ta a. 2000, 2001 i tia, 2021 zawk. Aw, 2021 a ni tak e tiraw? January thla a nih kha, kum thar kan zum ang a tiraw? A dik khawp mai. Tin, i chanchinah khan kha mi boruak a lo leak out a kha ti mai la an han sawi darh ta vak mai. Thil chiang pawh awm chuang si lo, mahse inhauna ni awm tak tak te record te a lo chhuak kha nia. Mahse kei ngei pawh kha i pa anga min ngaih avangin i Pa Jimmy I ka video te hi hei Pathian hla ka sak ka tum a, pakhat hi min pui thei lawm ni i ti a, tiraw? Chuan kei khan e lo kal rawh, i duh hun hunah lo kal rawh, ka lo pe ang che ka ti che a, tiraw? Nimahse i lo kal ta lo va, Pu Robert-a khan a lo sponsor thei dawn che nih avang khan kha boruak kha awm ta mai a ni tihna a ni maw? Aw, ni deuh ber mai. A ni chu, i lo kal ta si lo ka bulah khan maw? Nia, tin, ah, Thil kal sual hei i hriat fuh loh maw? Palh vel inhnialna pawh kha khatiang thil thleng kha a nia, a tak ram engmah phei chu awm lo a. Tin, anmahni nen pawh han inhauh zui emaw maw khatiang ang pawh kha a awm chuang lo va. Zeldin thubawl hian bawl zui deuh ta vak vak a, a ni mai a. Tiang chu ni, thil hei a hma lam thil thleng maw? Khang kha a hnu leh a rawn sawi chhuah ang che, rawn leak out ta maw ka ti ang khan. Aw, a nih chu. Tichuan ka ti ang khawp khan ni e, piangthar tawh i nia. Kan sawi tawh ang khan i kan pianthar hian ringtute hi Setanan min bei thin a. Kha kha Setanan a beihna che hmanrua ah khan a rawn hmang niin ka hria a. Kha boruak khan i nunah nasa takin a vaw ve che ni maw? E, vaw tak a ni, vaw tak maw? I tikhan chirh thehna chi hrang hrang nen ti mai ang. I eng emaw chen kha chu pawn te ka chhuak ngam lo maw? Chuan pawn pawh kha ka chhuak lo hrim hrim a, ka hna pawhin a tuar a, khan aikal te kan han la a, ih dik tak chuan ka sawi thiam dan berin khati hun lai ka awm dan kha chu a nung chung dam reng chungin min phum ka ti mai khatiang ang khanin ka awm ta ih tin. Tumah famkim kan awm lo va, mihring ve tho ka nihna laiah hei harsatna chi hrang hrang kan tawk a, kan hmachhawn thiam dan pawh inang lo a ni. Chuvang chuanin tiang khan khami hnu pawh khan ih keimah hreawm ti lut tuk maw ih khatiang nen ka tluk sawp phah leh nasa lawm a hrim hrimin khami hnu pawh khan. Khawvel lamah i tluk phah ta a, a pawi hle mai tiraw. Tikhan zu te kha kan in leh bar bar maw? Umm. I nun nawmna tur emaw tiin i beidawng kha. Engkim hi theihnghilh vek a, hei theihnghilh vek ka duh vang khan harhfim hian ka awm peih thlawt lo a ni mai. Ih zan ka mu thei bawk si lo a maw khatiang ang reng reng khan ka nun kha ka hmang a. Ih zep loh chuan Doctor Hrekima te pawh hi kan pan alawm maw ka buai ve lutuk a khatih lai khan. Ang chuan ka lo awm ka awm ve leh hrep a ni a hnu lamah khan maw? Eng pawh ni se la, i kan sawi tawh ang khan ringtute chu Satan-a'n nasa takin min bei thin a, min tihchhiat tumin chumi laka ta chu tunah i tal chhuak leh thei hi ropui ka ti a, ka lawm tak zet zet a. Chuvang chuan kawm che pawh hi ka chak a, mi tam tak ten khawiah nge awm tak te pawh an lo tih ka ring a. Chutah chuan kei chuan huaisen takin leh Nang pawh Pathian ringtu i nihna, nu leh pa te atanga tet te atanga Pathian thu a zirtir leh kaih chhoh in nia. I hun lo kal zelah te a enge nula tlangval te in han ni chho ve a, dai tluk leh rap rap chang te leh kan duh ang lova kan tal chang a awm a ni. Chung zawng zawngah chuan kei chuan ka dem miah lo che a, eng pawh kha lo tawng ni la, ka dem lo che. A chhan chu mihring i ni ve tlat, Chuvang chuan thil awt ve thei nia, thil it ve thei nia, kha kha Pathian i ni lova i do vek thei lo. Chuvang chuan nangmah pawh kha in dem reng reng suh la. I englai pawhin i hriat tura ka duh chu Pathianah hian innghahna a awm a ni. Ani chuan min chhanhim thei ni tih lai te kha aw ka rawn sawi nawn leh duh a. Chuan khat atang khan engtin nge engtiang chen nge i engti mai la i tawrhna i nei a, engtiangin nge tun hnuah hian khatiang a, e Pathian zawkah hianin i famkimna lawmna a awm a ni i tih ang thinlung i rawn neih chhoh theih dan te kha min hrilh zawk thei em? I khami hnu pawh khan tikhanin i hun thil kal tawh kum te pawh liam tawh daih a mi tho hmangin ka ka mualpho nawn leh a ni. A ni maw? Chuan Ah, kha kha, keimah hi ka inthiam chuang lo hrim hrim ta, ka tih loh tawp tur te tiin ti mai teh ang, mualpho nawn lehna ang chi ah kha chuan tiang ka at vang te, tin Pathian ka dah pawimawh loh lutuk avanga Pathianin mualpho turin min ti a, min vuak letna ah te pawh ka ngai ta. Mahse aw khang hun lai kha chu hreawm ve khawp mai. Ka hre lo a chuan mahse ka au tuar tuar a, a kaw tawp atang ve ve ka hneh awm em mai ka tia. Vawiinah hian ka zia ta, ka zia chho. Chuan engtin nge i sahal han i sahal tihna mi engtin nge awm dan ber? Ka thu thei lo, ka mu thei lo, ka vir tawp ka let tawp tawp a ni. Eee. A chu chu eng ber ang nge i ti a chu? Number four. Number four tih eng ang nge ni ngai? Top powder nge engtin nge awm dan? Powder ania chu chu tui tih kan ti tui a inject ania. Aw engtia rei nge i ti ve reng reng hman? Khiu. Khami khami boruak atang khan em mi? Khami boruak atang khan ka ti zual aw. Ani chu. Umm. Chuan i ke te kha a pawt tihna a mi tunah khan i ke zungpui leh ke zungte inkar te kha a pawt ta vel ka ruh a za a Chuan ani leh i pum lampang te ei leh in lampang ti lo vek thei miah lo. Ka ngai sia. A va ropui em chu chu. Aw aw aw. Pathian awm alawm kan tawngtai dawn ni zelin a. Good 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 you have to ni ngei ngei ngai Kei chu Tun ka boruak kar thum liam ta mi vel maw? Ka mi. A rawn ni hluai bawk si, rawn lar ta vak kha. Aw, i nun a rawn bei ta. Sawi nawn pawh ngai lo ang a. Aw. Ka zak, ka zak lutuk nen khan nasa chho a ni ta kha atang khan maw ka ti vak ka ni mai. A nih chu. Ka tho chhuak thei tawh dawn lo emaw hi ka inti ve a ni keimah pawh maw chuan ka bei hi dawng em em a. Umm hei beidawnna hi Setana hmanraw tha ber a nia ti mai teh ang. Beidawng ila ih Pathian lam pawh hawi thei lovin chuan kan taksa leh kan thlarau nun thlenga ama hnena min pawh hi min ih min hruai luh hremhmuna min hruai luh hi Setana tum ber a nih vangin a hmanraw tha ber beidawnna khan keipawh min bei ve nasa a ni maw. Chuan amaherawh chu khatia kan awm bak bak hnu ti mai teh ang ih ah khan keimah kha ka inngaihtuah harh ve a ni. Ih rei pawh la rei em em lo maw? Beidawnna atang khan e hetianga ka tluk sawp reng chuanin ih a dik lo. Mi hi chirh diakah tlu palh se a. Ka tho thei tawh lo tiin awm tlat se ih kan dem ngei ngei ang maw tho duh lo se. Chuvang chuanin ih Pathian chakna rinchhana ka thawh leh hi a ngai a ni maw khatiang zawk khan ka rilruah hian a rawn awm ta. Chuan ih sawi leh sawi hnu Khang hlimna ka zawn te, ih inhnem nana ka zawn te eng nge ka ka thlan te thil tam tak khang khan min hnem lo chiang lutuk bawk nen khan mualphona mualpho zauna mai mai leh a dik lo kawng ih ka zawh a ni tih kha keimah hian ka inhre chiang ta em em a nih chu maw. Chuvang chuan Pathian hnena kir leh duhna kha ka nei a ni. Chuan ih ka nu hi room ah ka ko lut a, hei. Ka tap nasa a ni keimah pawh kha maw? Ka tap zawih zawih a chuanin ih Isua hi nei leh ka duh, Pathian hnenah hian ka kir leh duh min tawngtai pui rawh ka tia. Chuan tikhan min tawngtai sak ta maw ka lu chunga kut nghatin. Chuan ka pa bulah khan ka phei bawk a, ani in Pathian thu, Pa Pathian thu min hrilh hrep ringawt teh ka ti ni, hei ka tui hal tawp keimah kha maw chuan ka pa khanin min fuih pahna nen tikhan Pathian thu kha min hrilh ta vak ta chuan chutiang chuan hei ka lo tho chhuak leh thei ti mai ang maw tunah hianin bul kan ṭan chho ve leh ṭan dawn chauh a nia zero aṭangin maw amaherawh chu hetiangah pawh khanin kal dem dem zawi te a kal dem dem zir hi hei hi keimah ah chuan a pawimawh a ni ka tia chuvang chuanin ka hma lam hun zel pawh tihian Pathian kutah ka dah tawp mai a min tul leh rem a tih angin ka chungah ro a rel ang a engtiangin nge min hman duh a min la hmang duh angem min hmang duh lo angem ka hre lo a kha chu Nakin zelah a la hriat mai ang ka tia maw? Pathianah hian ka innghat tawp ri ni mai tunah chuan. A tha hle mai. Thei tawpin i kal zel ang a, i kal zelna turah pawh duhsakna kan hlan che a ni. Ka lawm lutuk. Ka tan Lalpa a tha a ni, aw ka tan a tha a ni. Ka kawngte tluangin lang lo mahse. Engtin nge kha? Hei hi ka hre reng min enkawl thin, min hmangaihtu a ni. Kei ka tan chuan Lalpa a tha a ni. Lalpa a tha. Ka video a sei deuh avangin pahniha ka rawn siam a, in lo en anga tawp, a bul atanga tawp thlengin in lo thlir dawn nia, in zavai chungah ka lawm a, Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Like and subscribe. Like and subscribe. Thank you for watching.